Mizo te hnama min din a, America ram ropui takah chapchar tute nei theia min ngaihruaitu kan Pathian hming fakin awm rawh se. Chapchar tute hi kan hnam, kan culture nih phung emaw kan ti mai thei a, mahse Pathian ina min pek a min dinsak loh chuan keini hian kan nei thei mai lo va, Lalpa zahngaihna a malsawmna kan dawn zar a ni a. Mizo mipuite mi hei zawk mai he ram ropuiah kan thleng a, inlungrual tak maia kan tawng, kan culture te lo humhalh theih a, min hruaitu kan Pathian tih hi a va pawimawh tak em. Thufing ti, thufing te bungsawm chang 27 ah chuan Lalpa tihna chuan dam chhung ni a ti sei a, nimahsela misuak sual kum te chu tih tawi a ni ang. Lalpa ṭihna chuan dam chhung ni a ti sei. Mizo te he rama kan thlen chhan te hi kan ngaihtuah chuan Lalpa ṭih lo chuan he ramah hian kan dam chhung ni a rei dawn lo va. He ramah hian kan thlen avang ngawtin dam chhung a rei chuang lo va, Lalpa kan ṭih chhunzawm zel a ngai a ni. Kan hnam te pawh hi Lalpa a ṭih loh chuan hnamin rei a daih lo va. He ram ropui takah hian Asia ram atang te, khawvel ram tam tak atangin hnam tam tak an lut a, Lalpa ṭihna tel lo chuan an hnam an boral ṭhin. Amaherawhchu vawinia min zawng chhuak a, min dintu, min siamtu kan Pathian kan ṭih phawt chuan kan Mizo hnam hi a dam reng a, mimal ding hian he ram ropui takah hian Kan dam reng a kan ding khaw chhuak ngei ang tih hi a hmasa in kan sawi duh a ni. Enge Lalpa dan kan tih tur te chu kan tih chuan in pumkhatna te, in hmangaihna te, in dawhtheih tawnna te, ama duh zawnga in tanpuina te a ni a. Chung te chu kan Mizo culture a tlawmngaihna kan tih hian a huap a. Mizo nun ze mawi kan tih te, kan pi leh kan pu te rohlu kan tih te hian Chung zawng zawng kan Pathian thu chu pakhat mah hian a kal lo va, Pathian min tin hnam kan liam i Lalpa in keini Mizo te hi he America ram ropui takah hian amah tih chunga amah thu anga ka pen a, a bik takin kan khawtlang hmunah thianghlimna kawngah he rama mite in Mizo hnam hi mi thianghlim an ni, Mizo hnam hi mi tlawmngai hnam an ni. Lalpa ring tak tak tu hnam an ni an tih theih nan mi hei zawng kan awm ta. Nang leh kei hian mawhphurhna lian tak kan nei a, kan zirna hmunah, kan hnathawhna hmunah, kan rawngbawlna hmunah Lalpa ṭih a ni tih hun kan hman chuan he rama mite hianin kan hnam hmangin min siamtu kan Pathian hi an chawimawi ve ngei ang. Chumi hre reng chungin he rama kan luh chhan hi Lalpa ṭih tur leh kan kalsan tak tak rama chanchin ṭha puang thar tur kan ni tih kha MSA member ten nih hre thar leh u. In zah hnenah Pathian malsawmna thar in thleng rawh se.